Valam channel chung kwa te chibai vek ule milo subscribe pa he channel lo hlutu te zong chunga lom thu kan soya in lo like le subscribe na te comment na te awang hian phurna tam tak min pe china chu wang chuan in chunga amasa in lom thu kan ron soi lo kani ole video thuilu tuklo nan ti zung gila tun chum chu khovel shata aliens tho theina le aliens chanchinan hu sarkar official thinga report put swakte le chanchin bulam newsa an chuangai nom takte han en ho lok te ang Roswell khwa a thing thok thei chet swalna Roswell chet swalna hi chu khovela sarkar cover up hlia khuna lian berti la soi thei ome sanga zakwa somli pasari kumania hemi kum hian in USA lama chuan UFO theng thlok thei an hu report atam khom mai kum sanga zakwa somli pasari tharuk chu ringot pon mi zathum chuang in an mu thu an report ani chungzinga chuan chanchin buan chua hial Roswell a theng thlok thei chet swalna hi atela July ni thum vel chuan zanlama RC them ni om tak chu USA New Mexico State Roswell khwa phaizol hmuna chuan wana tangin ron tla atuk July ni li chuan Roswell a farmer ran vula eizong mi pakhat McBrazel anti chuan zingkara ave en chiangin thiltlak na hmun chu avakala athil hmu chuan a thong kher mai alola khuchum chuma thiltla chu engthlo theina ngemoni a hmu po la hmu ngai lo hi nia bulvela te chuan thildar them rubber ni om tak le thirbung noi le aluminium foil ni om tak le thilke them tam tak chu alo om dar noya aven chian chuan a hmu ngai lo thil nung mishing pian anga kut le ke nei mite tak le mit mulian tak nei chuan lai le reng po chu hmu boka ti chuan McBrazel chuan thiltla them chen khat chu la in man mo takin an kholama chuan a tla le a an nuan kho police sheriff George Wilcox an hena chuan a thil hon temte chu va mu in a thil mu chungchang chu va hrila sheriff chuan an khwa Roswell Army Air Force Bomber Group a an pu Colonel Butch Blanchard chu report va pe a an ni ho group hi in do pui pani top dona Japana nuclear bomb thak tu te group kha an ni chuan an intelligence officer pakhat chu chui chiang tur le thil tla chu la khom turin atir le ngala chuti chuan intelligence officer chuan Army airfield ta aseng pheya ama tir tu officer Colonel Butch Blanchard chu report peletin aliens thlona ni thu chu an hrila Colonel Butch Blanchard chuan public information officer Lieutenant Walter Nena until mu Roswell thil tla chu thleng thlok thei ani arin thu chwa turin press release an siam tir ngala atuka chuan Roswell ni tin chanchin bu Roswell Daily Record chuan phek ma a Roswell Army Air Force ten Roswell ramchunga aliens thlona an man ti chu an chhuat angal choya chumi hmuna chuan aliens fit thum le chan ve borvel ruangpo chartel ani thu tele thlona ke them an la khom te chu kan khovela thiromang ani lo thu te an ziaka thiran charte chu zang tak le pan tak mai ani a amam thain a zai chiat theiloin tiran tangel po a theilo tin an halpon asai na kang theilo ani ti thleng chuan chanchin bua an ziaka nima sela chumini vek chuan sipai lam chuan chanchin buan thil chua chu tidang lam turin ron tilea atuka chanchin bua chuan an hriat sual wang zo ka ni thu le weather balloon zo ka ni thu te chua tirin chanchin bu phek ma in mishia thiam na le ngai dam na ka ron di le ti in intelligence officer pakhat ne na an thil char ni om tak thalak chu sipai lam chuan an chua thatir le a ne zona tam tak chu ron lut ngal ti khopa cheng in chanchin bu an chua hnuwa ti nge an on thak le ti tele aliens taksa thlenga an hmu thu te kha an ziak til ani sia poni se enzom zelila ngai dan in siam thiam tul tura ngayang chudi chuan sipai lam chuan thu chua siam thar zelin Roswell thil thleng chu weather balloon an thlotir thitle velin ti chein ron tla zo ka ni ti le thalak vel weather balloon them ni om tak an chua tang chuan mi puite po chuan thu hriat sualwang ani ringin ngai venzom hlo talawa mase kum som thum pakhat zedaliam hnu kum sang khat zakwa som sari pariata UFO lam chui chin nuclear physicist ni bok aming Stanton Friedman chuan ron chui thale in Roswell athil thlen lai hmutu le chanchin she ho chu an kom chho thale a sipai khang lai boipui tu pension ho to po kom tha in Roswell chungchang thu aron thakta ta tang chia chuan mi puite chuan ron ngai ven thar le in sokarin thupin hlia khunan dotwar mangin thil dang chhon lama aron siamani ti an ring hlel chana UFO researcher Stanton Friedman chuan khanglaya sarkar mi poimo
Humasa le boipui masatu intelligent officer pension to Major Jesse Marshall chukom thale in ani po chuan a thu chu arun thlaka akom na chuan Jesse Marshall chuan sarkar thuruk top secret ani thu te soin athil mu bak engma chanchin dang a hriat belo thu te soya nima sela khameni athil mu dan chu soi zomin weather balloon ani erin lo thu le athil mu a thir te chu azangin hanken kan pon kutaken lo ang me na oma rina engma anei lo ani ati cigarette bomb chunga silver rong tuam tu foil ang vel hin apan boka magdeu chu engtin ma a ulkoi theilo le chhutkor po theilo tubo pon chuwak ma ila engtin ma a khoi chet theilo top ti in tubo te chu ating let zo ka tia soizom zelin engthil ma tiang thil sakhathi kala mungai lo he khovela mi hi anilo intelligent officer ka ni na angin thlotheina an thir man tele an man ro man te hi ka chiang hne hlea tiangang thil hi an man kala hreloin kala mungai lo ani ati hetiang thil vel ani tak si chuan mi pui tam takin hria chen chakin sarkar lam thleng nan norin ngai ven thar aron hlo chowa UFO researcher Stanton an sipai pension to kom bela tangte chuan mi pui te chuan sarkar hne na chuan thlotheina an mu tele aliens taksa an mu tele an thil char dang te chu soifia turin an nora chu wang chuan kum sangkha zakwa somkwa pali chuan tu dang ron chhuale in Roswell thil thleng sangkha zakwa somli pasari kuma weather balloon tlakha thil dang ani thu an ron chua aliens lam thil ni loin weather balloon ang chi ma se thil dang sarkar thuruk top secret Russian en thlangna nan siam project minga mogul ani ti an soya indo pui pani zo cold war wanga Russia yan nuclear an test lo hriat theina na rimanga an bom test hriat na tur wansang taka balloon manga rihib na ani an ron tia an soibel le main enge weather balloon chu kan lo ti mai thei tunang laya chuan khovel pona satellite thatak tak khochin hriat theina tur khol thale changkang ka chho ani to a mase kha hun lai kha chuan satellite tura main an la nei lowa wansang bo rock dan zirnan balloon lian pui thlok thei mora khol thil da in thlo chho tir thin ania chu khol chuan in khom vel dan chu ron thon le thinin chu weather balloon chu ani ole zom leng ti chuan sangha zakwa somkwa pali kumvek February tha chuan US General Accounting Office chuan Roswell Congressman pakhat kenira ma chuan MLA kan ti mai chu khang lai kum sangha zakwa somli pasari Roswell athil thleng report zong en leta thataka record te chu soifia report peturin thu achua ti chuan sangha zakwa somkwa panga kuma Air Force lam chuan khamuna thil thleng report atang chuan weather balloon ang chi mogul project ani thu le eng aliens le thleng thlok theima ingkung kaina an mu lo thu an report leta din report a chuan ahun lai mi ta mutu ho kha an phur le lu tu ka wangin an reru lam ti boi pha awang mai main aliens thila an ngai ni an ti boka nuiza thak le zo khop mai sarkar lam hi an mani le an mani in thu an in chhuak kwal ani hi tin an thil in mil lo deuh chu he mogul project a an man balloon hi fit zaruk la alien ani a mita mutu ten aliens thlona thleng thlok thei thir bial ani an ti boxi fin fiana an thu soi in mil lo viau ma se mi pui oi turin thu chuate hi an ti zel ang ber khop mai tin sangkha zakwa somkwa pasari kuma Air Force lam chuan thu chua dang ron nei bel in Roswell chet to na chu chuifel ni in KC close ani non tia Roswell chet sol na hmuna taksan mu kha engdang ni lo in sangkha zakwa somnga kuma sipaina until siam en chin nan vanchang parachu tin dami mishing lem thla ka nia chu wang chuan aliens taksan ti po kha muswal thil mai ani non tia ni ani za thak zo khop mai sarkar lam hi Roswell thil thlen na kha sangkha zakwa somli pasari kumani si sipailam line milem dami hi sangkha zakwa somnga kuma thla ka ni anti boxi ai milo khop mai engtin nge kumthum liam zetami chu an lo mu lok dei theyang hetiang ang ni tina che sual na thil thleng po ni lo thil mak tu fa te lul nge hret sualang mase he thu i sarkar laman ho tu pakhat Air Force officer Colonel John Heinz chuan ron tui ni in Roswell thil nen khan akumain hlat lo lea an hriat pola ni ang ron ti bel le taboga chuponi se thil dang tam takin mil lo lom report tam tang soidana an chui tang chuan taksan hu chu fit thum le chan vebor lulian le mit mulian ti vekani sia mishing lem dami thak ti report ani si report dan po hi sipailam nen hi an mil lo khop mai dami te hi fit ruk vela sang ni tlang pui ma se mitam hu tu ten
fit thum le chan ve vel an ti si an thu soi hi ein mil lo ta noi ani ni sarkar hian dot an la soi zom charcharin an dot hi ein mil lo charchar ti hriat theya ti chuan an hnuah Air Force o hnena Roswell chiat na sang kha zakwa somli pasari chungchang document report an nei zong te chu en chian turin dilania ma se an ni lamin sang kha zakwa somli pasari Roswell thil chian na report January atang October chung zong record te chu ti chiat vek ani thule tu ti chiat nge an hre lo thu chuan an lo chang le ta ni ma sela he thil chan chungchang hi mi ta mutu mi zaruk chuang an oma an komna sang a chuan lo mu ma saber tu Mick Brazel po hi an thenum te chuan atira kha chuan thleng thlok the ni thule ake tempo kol thu soi cham chia ma se chanchin bulamin an ron thlak dang lam ta ka khan ani po hi na thu a thlak ve nga lan tia an nu re lo te a phei chuan truck tharlein aramen kol na ban sanin an khwa chu pem san dei thu an soi boka tam tak chuan thamna sarkar atangin lain thlona ke thema kol te chu sarkar thamle tin sum fai tam takin leitira an ngai ani tin khang lai khan kho chung mi mu ve tu theo chen khat te chuan sarkar lamin engma soilo tur le an tong chua chuan an upui fanau te thlengin an tor tur thu an don thu te an soya tinatira press release yam tura thu pe tu Colonel Butch Blanchard apo chanchin bu chua tura thu a pek ni tangkhan thopui te chuan chola mu thu le an mu to lo thu an soi boka sipai lam hian mi pui biak po theloin an thukru bo zo kang khop mai helo po hi chuina tam tak anin puanna lo ma soizel chona thui don lu tuklat ta hian ti to photila himi thleng ringo ta po hian rilu chu kan siam thiam mai to ome sarkar hian a thupang khop mai mita mutu tele sarkar lam soi in kaldan tangpo hian a hriat theya enge in ngai dan comment lama te ron soi ula weather balloon an test na thil nge ni ang thleng thlok the ron tla ani in rin zo tin chuina dang po kin lama ron la chua ila area 51 an ti khover hriatalar he Roswell chiat to na bul loka sipai mun puyan nei na mun chanchin te aliens thlonan mu thin chungtang tele a thok ngei bob la zara in pon chuana he Roswell thlona tla a khoi chungchang te hi ron la chua donila thome tin thu beng war thlak tak tak te hello point shedu ni chuan khongein Instagram lama kan page mi lo follow tel turin kan somna na chu thu beng war thlak tak tak post chin ania he video thu puin hoi lama link da ani lo click a lo follow turin kan soma chu